Pasaltha Lungliana then sarihna ziaktu Nunpuia Lalzamseia chuan tlangaupa hnenah chuan tlangval rualte kokhawm turin an ti a. Rivung tu khaw chi al liak nge nih reng reng chu mite chu ti an zawh zui chuan Rivunga chuan, Lalpa ka hre miah lo mai, ka thiana kha chu a la dam ang chu maw? Kan um zui vat loh chuan han ti leh daihin Lal pawh chuan, Tikhan nang chu hahdam deuh khan lo awm la, kan um zui nghal dawn nia. A tul a nih leh kawl kil tawp thleng pawhin kan um mai ang, a lo ti a. Reilo teah tlangval rual te pawh Lalmualah chuan tlim hmurin Lalzamseia chuan chung ho hmaah chuan thu an sawi a. Hei, kan hriat angin kan upa fapa leh kan khawbuan chak ten buaina an tawk a, Thuamliana phei chu tunah hian a ral ho kutah la awm a ni, an tih chuan tlangval rual chuan thum huk mai. Lalzamseia chuan an sawi zawm laiin, Tunah hian Zaupui leh Changpui inrihna ruamah an awm mek niin thu kan dawng a, Pasal tha dawn pawra hovin mi 50 velin Zaupui leh Changpui inrihna lui ruam chu fimkhur takin in pan dawn nia. Kan pasal tha hian mi 50 vel thlang chhuak sela, a bak zawng erawh chu che chhuak mai thei turin lo inring ula, khua in lo nghak dawn nia. A tih lai chuan lal inchhung lama erawh Rivunga chuan midang zawng lal luh kan chhuah lai chuan an sal nula Thangpui chu an remruat dan leh a kalna tur lam te a lo hrilh fel diam tawh a. Chutah zawng Thangpui pawh chuan beiseina thar nei lehin Rivunga sawina lamah chuan eng pawh huama kal chu a tum ruh tak zet a ni. Lal leh upa ten inchhung an rawn luh leh chuan Rivunga pawh hahdam hmel tak hian a lo thu than a. Lalzamse chuan, Kha Rivung i hahdam deuh tawh maw? an tih chuan ani chuan, Aw Lalpa, tunah chuan ka hahdam ta e. Ka hmaia silai kawma min chhunna hi a la na deuh a. Engpawh ni se, in lam te kan pan ve phawt mai dawn em niang? an tih chuan Lal leh upa te pawh chuan, E, ni e, i harh that tawh chuan zuk haw rawh khai. I chhungte pawn lo lawm dawn em asin, an lo ti tliar tliar a. Rivunga chuan Lal in chu chhuah a san ta a. Chutih lai chuan Lungliana pawh a thal siam chawp nen chuan inring taka awmin phuarpui valte chu in um tir ngei tum a ni. Kawng chho ulh laiah chuan a lo thu a. Phuarpui valte an rawn thlen ve leh a, lunglum mai theih tur pawh a inpeih at tawh a. Phuarpui valte pawh zaupui lam pan chuan meichher nen an liam vawk vawk a. Thui tawk an kal hnu chuan Lungliana lo channa pawh an hnaih viau tawh mai. Lungliana chuan an meichher eng a lo hmu phak tawh a. Hetih lai hian a rivunga pawh a vir buai khawp mai. Khawtual miten rinhlelh tin an tin lem lo avangin a tan chuan chet a awlsam pha. A chhungte pawh insiam tir vek tawhin zan rei lama chhuan tum a ni. Phuarpui valte pawh Lungliana lo channa hmun kawng chho ulh lai an thleng tawh a. Lungliana chuan chulai kawng an zawh kim hun chu nghakin an rawn lut kim ta maw tih chuan Lunglian ber mai chu kar lum ta. Pasal tha dawn pawran an chhak lam atanga lunglum thawm a hriatin a naute chu an vin thak a. Kawng sir a awm ro tih an zuang sawn nghalin mahse chu lunglum keh vel chuan tlangval rual te chu a hliam nual hman tho mai. Mi pasarih zet chuan nun an chan a. Dawn pawra chu a thinrim kher mai le. A chhak lam chuan enin thla eng mang tawh lama mi pakhat ding chu hmu a. A silai chuan an sai dawt a, mahse a kah ṭhelh ni tur a ni. Lungliana thalfang chu rawn thlawk chhuak ve fur fur thungin pakhat chuan a ban puama rawn fuh chat mai a. Thalfang ṭhenkhat chuan Dawnpawra naute chu fuh bawk a, Dawnpawra pawh a mangang tak zet mai. A ban puama thalfangin thil tlang chuan pawt dawk zawkin tawlh kir turin a naute chuan au tuar tuar a. An tawlh kir fel meuh chuan hliam nen awm hman nual a. Pasal tha dawn pawra chuan, A tute phiang sen nge mawn nih chu le, an lu ka la khawp ang. Engpawh ni se, kan thiante ruang kha tikhan lo awm rih se la. Hliamna zual te khan kan lal hnenah chin va thlen ula, tlangval khaw nghak te kha kan hnu dawlin rawn chhuak rawh se, keinin kan lo um zui ange, tiin hliam nei mi sawm vel zet chu khaw lam panin an let leh a. Chu veleh Lungliana pawhin sasengin a tana ṭan hmun ṭha tur chu a melh pa. An ni lam pawh a hma ai chuan an fimkhur dawn a ni tih a chian tawh avangin a fimkhur zual sauh mai. Mual khat awm vel a veh leh hnu chuan mual panga kawng kal tlang ruih mai chu hman tangkai a tum a. Pasal tha dawn pawra te pawh fimkhur tak chuan kal ve zelin a ban pawh a tuam fel tawh a. A ban hliam avang chuan a tum chu thul a tum lo chiang khawp mai. Lungliana pawh a duhthusam hmun a thlen leh takah chuan kawng chhak lamah per kai leh nghalin a lunglum tur te chu an tlar leh nghal mawlh mawlh a. A inpeih fel atanga a rei vak lo ah chuan an thawm a hre leh ta. Rin ai tak chuan an la thahnem khawp mai. A lo channa hmun awi tlan an rawn thlen chuan a lung tlar te chu hma tiamin an lum leh ta le. Kawng thlang lamah te chuan an ṭe thla rawng rawng hlawm a. Dawn pawr a thinrim lutuk chuan, In silai khan kap ro, an ti tuar a. Chuti pa chuan a silai pawn hmet puakin Lungliana erawh chu lo insaseng leh daih tawh a. Dawn pawr a naute mi panga zet chu khamah chuan an lum a. Hliam thenkhat pawh chu aw rawl chhuahin chhan tlak kan lo awm e an ti lauh lauh mai ni. Dawn pawr a thinrim inhrosa vel chu a rap thlak lek lek zawk mai. Thinrim aw sai dar dar chung chuan, Tikhan hliam te khu lo zuk buaipui ula, keiman ka va um zui ange, tiin a kal ta. Lungliana pawh mual hnih dan velah chuan a lo awm leh tawh a, hmelma lam lan chian theihna tur hmun atang chuan a mit chu lo chhi leh kar tawh mai. Rei tawk fanga thut leh hnu chuan an pasal tha lo kal phei chu a hmu fuh leh ta. A tirah chuan hmelma lam an ni lo emaw ti hman hial a, a ruam awm dan atang chuan a lo bih ruk leh ngei a ring tlat a ni. A aw han then kharh kharh pah chuan, A tu chiah nge maw i nih chu le, hnung lam atanga min bei min bei lo khan i ngam a nih chuan chempui nen in hmachhawn ang hmiang, a rawn ti ta. Chutah zawng Lungliana pawh chuan aw lo pawh ve a. Chu chu lawm ka duhthusam le, phuarpui leh keitum lam mi hrim hrim hi chu tumah damin ka chhuah dawn reng reng lo cheu, tih charh charh pah chuan a bih rukna atang chuan a chhuak a. Pasal tha dawn pawrha chun pan ding chatin a chempui a phawrh bawk a. Dawn pawrha lah chuan, I duhthusam chu a takah thleng thei eng emaw? Min hmachhawn danin a zir a ngai hle dawn a ni aw, lo tiin chem nen chuan an inveh tan ta. Dawn pawrha chuan Lungliana chu a chem vai pawp chungan bawh rawp rawpin Lungliana pawh a tawlh ve rawk rawk mai. Chutah insiam remin dawn pawra chem rawn vai chhuak leh tur chiah chu a pumah chuan a lo tlawh pawp a, dawn pawra meuh pawh a uk thawt mai ni. Thinrim meng sen rum chung chuan an insiam rem ve leh a, han in ve leh than thanin dawn pawra rawn che chhuak leh chiah chu Lungliana chuan lo kun hniam zauh pah hian a chem chu a lo vai a. Dawn pawr a ngal rekah chuan a chhawk hmawk mai ni. A ke bung atang chuan thisen a rawn chik puat puat a. Lungliana chuan, Nangni ho hi awlsam te chuan ka thih tir dawn hauh lo cheu a nia. Nangni ho vang hian ka pa kha a taksa zawng zawng an pawt darh vek a, tih pah chuan a ban chu an chhawk leh a. Dawn pawr a na ti mang ang vel chu a rap thlak lek lek mai. An pasal tha thawm avang chuan phuarpui valte pawh an rawn tleh phei nghal a. Lungliana chuan hun a nei tam lo tiin hriain ramhruia lak sa chuan dawn pawra ke lehlamah chuan a tawn a, thingah chuan a khai ta. A kal dawn chuan a ban lehlam a tan loh chuan chhawk sak leh a. Chutah zawng dawn pawra meuh pawh au chhuak tur awm ta lo, a khur ngawt ngawt mai ni. Lungliana chu hmanhmawh taka insasengin phuarpui valte chu a him chin atang chuan a lo thlir a. Chutia an innghahna, an pasal tha dawn pawra hmel an han hmu zet chu rap awm an ti hlawm ngang mai. Valupa khuang bera chuan, La thla nghal ro, kan mi um te hi hring mi pawh va ni suh, kan let san phawt mai dawn nia, a tih lai chuan silai rawn puak thangin an zinga tlangval pakhat chu vir nawk mai a. Chumi rual deuh thaw chuan silai dang rawn puak leiin Valupa khuang bera chu rawn hnawl leh rawp mai. Chutah zawng phuarpui valte chu hlau thlabarin an tlan chhe ta. Hruaitu nei lo tlangval rualte chu Lungliana chuan a silai leh pasal tha dawn pawr a silai lak hmang chuan a sai a. Silai kah ruah takah chuan hnung puakin a thal nen mualdunga lehkhal leh hman tum chuan a tlan nghal par par a. Chutih lai chuan phuarpui lamah pawh sal zawng zawng chun bo duak tawh mai a. Tlangval rual lah chun chhuak fai duak mai bawk si nen khawchhunga tlangval awmte chu hliam tuar an ni deuh mai a. Lal leh upa te thinrim chu an insawn insawh ringawt mai. Ruang hlawm tur lah chun ngah tulh tulh mai a. Rorel dan tur pawh thiam harsan ti tawh a ni. Kei tum lamah a naute puihna va dil tur pawhin tlangval an awm rih si lo. An rilru chu hah tlang a ni. Pa thenkhat han tir chhuak dawn se la, an khaw dinhmun heti hi ni tawh a. An sal zawng zawng an bo duak dan a, hmelma te chu khaw chhung an rawn lut ngei tih lah a chiang sia. A ruk tak chuan an hlauthawng zek zek tawh a ni. Valupa Rotawta te pawh tunah zet chuan an thleng thui tawh khawp mai. Salzalen ta te pawh chuan Lungliana chu hmuh hlan an nghak hlel a. Keitum Lalnu te kha Lungliana pa tha nih loh zia phuarpui sala an tan lai khan an hre vek tawh a. Lalfanu Thangpui pawh chuan Lungliana te chunga an chet dan te kha pawi a ti a, a inchhir tak zet a ni. Lungliana bulah pawh ngaihdam dil ngei a tum a. A pa la dam ti hriat avangin chhan chhuak ngei tur a ngen pawh a tum a ni. Chutih lai chuan Lungliana chuan phuarpui valte chu Mualdungah chuan tlan leh khalin a lo chang leh ran tawh mai a. Anni ho lah hruaitu nei lo an ni bawk a, la thahnem viau mahse an chet dan chuan mu leh mal an nei tawh lo a ni. Phuarpui valte pawh an an tlan thui deuh takah chuan a him ta deuhah ngaiin phun nang nang chung chuan an innghak khawm deuh a. Lungliana chuan an thawm lo hre phakin a silai pahnihte chu kah mai theih turin a tung a, a thal zawk chu hman hmasak a tum a ni. Phuarpui valten a zawn an rawn thlen chuan kal tlang tir zelin a hnung bera kal fal deuh chu a thal chuan a nghawngah tak mai an kap a. Thawm chhuah loh chuan let tawpin a thal ngul chuan kuai ku leh pawk a. Chutah leh phuarpui tlangval te lam hawi chuan an kap mawlh mawlh a. Rei lo te ah chuan an darh leh ta hak mai. Chu veleh a silai hmet pua leh nghalin a tum lah chu hlah tha duh si lo. Chulai ruamah chuan silai puak sen zuai zuai mai ni. Thim tham deuh a inben ni bawk a, hmelma lam tan chuan rin kah kha ni deuh mai a. Lunglian erawh chuan silai hmang duh tawh lovin a thal fang chu a thlawh chhuak fua fua reng a. Rei tawk fang chulai ruahman inbeih hnu chuan phuarpui lam chu an tlu ta nual mai. An an tal buai leh deuh lai chuan Lungliana chuan a tan hmun sawn leiin an hma lam a lo tlan khalh leh ngei tum chuan a tlan a. Tlangval pahnih khaw lam pan mek te chu va um phakin a chempui chuan an lun lak sak leh a. An silai te lak sak hnu chuan phuarpui lam a pan leh ta. Dai hrut zawng chuan kal lehin khaw chhung a lut a. Hmeichhe ran siam mawlh mawlhin in a hmuh hmasak apiang mai chu a hal ta miah miah mai ni. In eng emaw zat a hal hnu chuan Zaupui kawng hlui lamah chuan a tlan leh ta nal nal a. Reiloteah chuan phuarpui khuaa nunau mang ang au rawl a rawn chhuak a, in chu kang khu vut vutin a inman kai chho ta. A then dai lamah tlan chhiain Lalmualah chuan mipui an inhnawh khawm a. Lalzamseia chuan thinrim meng sen rum chung hian a khaw kang tan mek chuan thlir a. Tlangval ho lah chun chhuak bo duak mai si nen. Khaw hmun nghak tan ringawt chuan thelh mi ngaihna awm lo. Zing khua lo var meuh chuan phuarpui khua chu meivapa chang zo ta. Tlangval rual thenkhat rawn let leh te pawh chuan. An khaw kang chu thlirin an thin a rim tlang khawp mai. Lal in tih loh chu a kang fai deuh vek a ni. Chutih lai chuan Lungliana pawh a thiante fin leh tawh a. An khawhlui lal lam tang ho te nena an han inhmu zet chu a then an lo tap a. Thu dik an hriat tawh thu leh Lalnu te thattu chu Velthanga fapa Changliana leh an pasal tha hrang tawna er em em thintu Lurhthanga te an nih thu chu Lungliana an lo hrilh mawlh mawlh a. Lungliana hian chin a hre lo tura an ngai te pawh ni mahna. Thangpui pawh chuan Lungliana chu inthlahrun hmel tak hian ngaihdam a dil mawlh mawlh a. A, Thangpui, engmah tihsual i nei lo ve. Kan lal khan phiaru ka ni tiin hre si lo va. Tihsual i nei lo nia, inthlahrung suh, a lo ti a. Lunglian, ka pa chu khawngain min chhan chhuah sak rawh aw. Kei tum lamah hreawm takin upa vel thanga ten an siam mek niin an sawi a. Nang lo chu inngahna kan nei tawh lo a ni e, an tih chuan Lungliana pawh chuan, Ni e, Thangpui, lo lungngai lo phawt la, theihtawp kan chhuah zel dawn nia. Engpawh ni se, kan haw vat a ngai. Kan hnu hi rawn chhui ngei dawn a, ti hian rem kan ruat ang e. Valupa Rotawta hian hmeichhe ho zawng hi khaw lam lo panpui se, tichuan kan lal hnenah kan chin a lo va thlen ang a. Tlangval ralkai thei chin zawngin min rawn zawm dawn a ni. Tuna kan awmna lai hmunah hian kan innghak khawm mai ang chu. An tih chuan a Rotawta pawh lo bu nghut nghutin hmeichhe ho chu bawkte khaw lam pan chuan a liampui ta. Tunah chuan Lungliana te pawh mi 20 tha chu an ni ve ta reng mai a. Pasal tha dawn pawra silai laksak chu tawn kima pein ral thuam tur siam chuan an buai nghal a. A thenin thal lo siamin a thenin mau fei ten lo siam a. Upa vel thanga te chhungkaw chunga phuba lak chu an chak zek zek tawh mai ni. Phuarpui Lalpa Lalzamsei leh a hote lah chuan An pasal tha huaisen dawn pawrah thi tawh ni tih an hriat hnu phei chuan an ngaihtuahna buai nak mai. An khua lah chu meiva pa chang tawh sia. Lalzamseia chuan mipui ho hmaah chuan thu an sawiin, Hei, kan buh leh bal te lah a kang zo chu ni tawh sia. Engpawh ni se, kan ro thi leh dar te hi tlangval te khan phur ul a, kan naute khua kan va fin rawi mai loh chuan Kan tan chet ngaihna awm tawh lo. Ka fapa te pawhin kan chin hi engmah an la hre dawn si lo va. Kan chin lo va thlen hmasa turin tlangval panga te khan kei tum lam pan phawt mai teu. An tih chuan kung bela te thian ho chu kei tum khaw lam panin an tlan nghal a. Tunah chuan Lungliana te pawh an inpeih leh at tawh mai. Phuarpui leh kei tum khaw inkar a in lam bunna remchang tak An lalnu ten lo thahna ruamah chuan an insem darh a. An khua bera kan tawh chuan kei tum bak chu an rawn pan dawn lo tih an chiang bawk a ni. Chutianga eng emaw chen an thut hnu chuan phuarpui lam atangin mi panga hin rawn lang a, an rawn ti ti phei nasa mai. Lungliana chuan tlangval ho chu kut zai zira inring tur chuan an tiin an zawn an rawn thlen chuan Lungliana chuan a thalfang an thla. Midang pawh chuan thalfang leh feite lo thlawh chhuakin chung mi panga te chu thawm chhuah hman hlek lovin an dah tha. An ruang te chu kawng thlang lamah pahin an silai rawn ken pahnih ngawt mai chun lak sak a. Phuarpui lam pawh keitum lam pan chuan rawn kal zelin phuba lak dan tur te chu an sawi ve nasa mai. Lalzamse chuan, A tu khua nge mawn nih lah kan hre si lova, Kan buan chak ri vunga te chhungkua lah chun bo hmak mai bawk si nen. Bawk te khaw lamah hian a siruk la kan la thawh phei chu ngai dawn a ni, an ti ngal ngal a. Thenkhat chuan, Ngawite, ri vunga hian keini ho hi min bum tihna ni lo maw? Lo ti tawk an awm a. Mahse, chu lam chuan an rilru chu luah lutuk lem lo. Chhungkaw thenkhat dai lama tlan te pawn awm ve tho avangin Rivunga te chhungkua pawh chu an sahimna zawnga inthiar fihlimah an ngai deuh vek a ni. Chawhnu her zetah chuan Lungliana te awmna pawh an hnaih hle tawh a. Lungliana chuan, Ralthuam chawi te kha kan bitum hmasang a, hmeichhia leh tar naupang te erawh chu kut thlak loh tur a ni, tiin a thiante ho chu lo hrilh dap dap a. Lo sul haw hun velah chuan phuarpui lam pawh Lungliana te awmna lai chu an rawn thleng phei ve tan tawh a. Lungliana chuan Lalzamseia chu bitumin eng pawh thleng se tlan chhe thei lo tura siam chu tum a ni. A silai chuan an tin vang vangin Lalzamseia malpuiah chuan an kap thawr mai a. Zamseia pawh vir nawkin a ṭe rawng rawng a. Chu veleh phuarpui lamah chuan silai mu leh thal fang te, mau fei te chu leng phei nghal zuai zuai a. Mipa lam chuan hek hiau hiau khawp mai. An thlamuan lai tak a lo ni bawk nen an che hman meuh lo a ni. A theih dan ang chuan an kap let ve bawk mah se, nu nau mang ang an lo tal buai bawk sia. Chutianga eng emaw chen an inkah hnu chuan an ṭan hmun a ṭha bawk a, phuarpui lam silai puak pawh a kha ta pharh mai. Nakinah chuan Upa Zuiliana chuan, Kan tlawm e, pasal ṭha te u, khawngaih takin kan lam hawiin in hriam lek tawh su, kan inpe e, a rawn tih ṭhat ṭhat takah chuan midang ho pawh chuan an ralthuam te chu an dah thla. Lungliana te pawh an channa atang chuan rawn chhuakin an ralthuam te chuan khawm sak vek a. Mipa 30 vel zet chu an lo la dam a ni. An kut chu hnung kherin tar leh nu naute chunga erawh chuan hriam an lek lo va. Lungliana chuan Lalzamseia chuan pan ding nalhin, Nangmah vang hian ka pa kha mipuiin an chil hlum a, a bul tumtu chu nangmah hi ni. Tiin a ngal rekah chuan an chhawk hmak mai a. Nu nau ho chuan lo ṭe ring nasa mai. Lalzamseia lah chuan rum ngul ngul chung hian, A tu nge mawi nih chiah le? a lo ti a. Lungliana chuan, I ngam lo avang ai phiar uk, i hlauh em em pasal tha hrang tawna fapa ka ni, tih pah chuan a lu chu chhawk sak ta hmiah mai a. An kut an hnung khirh ho te lam chuan pan leiin, Nangni pawh hian dam in phu lo, tiin an lu chu lak sak miah miah mai a. Lungliana chuan nu nau lo thum hak te chuan panin a chanchin chu an sawi a, a hmawr bawk nan. Tunah hian kei tum khua pawh saw kan rawt chimit dawn a, tikhan in duh lam lam pan ula, kan khaw lama inbeng bel duin awm a nih chuan helai hmunah hian min lo nghak dawn nia, tiin a naute ho chu ruang seng hawi turin an ti a. Ruang ten in dah fel meuh chuan khua pawh thim chhulh tawh a ni. Lungliana chuan Tawnkima hnenah chuan, Thiana, tikhan nangin kan khaw ho chu lo va nghak la. Kei tum khawdaiah kan lo nghak dawn cheu nia. An tih chuan Tawnkima pawh silai nen chuan a liam ve nghal a. Lungliana chuan phuarpui lal thi leh dar te chu mipui ho kutah chuan dahin, Tihian lo enkawl ula, tuman lak then emaw lo dah that emaw tum reng reng su, a tih hnu chuan kei tum khaw lam panin an kal leh ta. Tawnkima chuan an innghahkhawmna turah chuan meipui chhepin a ram ar kah hem hmin chu an keih sak sak a. Chutianga a rei mawi tawk a thut hnu chuan Bawkte val rual mi 60 zet te chuan an rawn fin ve ta. An zingah chuan Valupa ro tawta pawh rawn tel ve lehin a rawn nui leh sung tawh mai. Tawnkima chuan an awm dan tur te chu lo hrilh a. Tunah chuan silai pawh fung 10 zet hman tur kan nei dawn a, kal pahin kan la phei dawn nia, an tih chuan Bawkte val te chu an phur tlang tawh ngang mai. Lenghaw ar khuan hun velah chuan Lungliana te pawh khawdaiah chuan an thu thap tawh a. Khaw chhungah hian keimah kan lut ang e. Kan lal hi kan hruai chhuah hmasa ka ngai dawn a ni. Eng pawh tawk thei ka nia. Kan khaw tlangval ten lo thlen hunah chuan kan rorel dan ang khan insem darin kan che nghal dawn nia, tiin khaw chhungah chuan a lut a. A lo reh thiap tawh mai. In hnuai kil thim zel chuin Lalin chu pan a. Lalin bula thlen chuan thawm dim takin in hnuai a lut a. Lalsuakpuia dang bai tawh chauh hmel taka lo muhil su su chu han sawi harin a ka chu hup a. A beng bulah chuan, Keimah Lungliana, tih zawng sawiin a ka hupna chun thlah leh a. Lalsuakpuia pawh chuan lo hrethiamin zawi muang chuan an inhruai chhuak ta a ni. Lalsuakpuia chu a taksa chauh tawh em avangin a kal hlei thei si lo. Lungliana chuan a pawt a nge nge a. Dai lam chu pan zelin kawt chhuan thlen chuan an han chawl a. Lalsuakpuia chuan chauh hmel tak hian Lunglian thil hrilh tur che ka nei a ni, a'n tih chuan a ni lah chuan, Lalpa, khati lam kha chu nakinah kan sawi dawn nia, hahdam phawt mai teh, tiin a paw leh ta. A naute ho lo nghahna hmun a thlen chuan an lal chuan nghatin, Tikhan tui leh ei tur kha lo pe ula, a taksa kha lo ti lum bawk ang cheu. Ka'n let leh lawk ang e, tih pah chuan khawchhung lamah let leh a. Zawlbuk chu fimkhur taka panin Zawlbuka an fei dah leh an silai te chu khawm sak vek a tum a. Mahse a tum ang tak chuan a che thei bik lo. A thei ang anga khawm hnu chuan a let leh ta. A naute awmna thlen thlak chuan hmanrua chun semin tunah chuan silai pawh fung 13 zet an kawl ta. Lungliana chuan, Tunah chuan he khuai kan rawt chimit barh tur a ni. Tumah damin an chhuak lovang. Vel thanga te chhungkua erawh kha chu ka kutah dah ula. Phuarpui Lalfapa erawh kha chu a hmuh hmuin in that mai dawn nia, tiin an hmanrua te chuan an en dik sap sap a. Rei vak lovah chuan bawkte val te pawh rawn thlengin keitum val rual lal lam tangte nen chuan an inbe nak nak hlawm a. Tunah chuan a ral thuam an hum fur tawh mai a, an tha za zek zek tawh a ni. Lungliana chuan ro han relin, Zawlbuk tlangval te khian a ral thuam chawi tur mumal an nei tawh dawn lo va, chuvangin silai keng mi sawm bawr leh fei keng mi sawm vel khan in lo tuam ang a, Zawlbuk in hal hnuah in rawt chimit barh dawn nia. Tichuan keiin mi sawm vel hruaiin lalin ka pan ang a. A bak zawngin silai puah rualin khua hi hmatiamin an rawn tuam ang a, in pawh hi in hal miah miah mai dawn nia. Mi pahnih khat vel khan kan lal hi lo awmpui u la, an ti a. Zawlbuk bei tur te chu liam nghalin Lungliana te pawh an che chhuak ve nghal a. Bawkte val rual ten Zawlbuk an thlen chuan Valupa Rotawta chuan meichher an chi kai sauh sauhin a hal chilh ta mai a. Reilo teah chuan Zawlbuk chhung atang chuan au thawm a rawn chhuak a. A rawn tlan chhuak hmasa piang mai chuan ngen mun dawng nawlh nawlh mai a. Silai puak dup dupin khawhmawr lama mite pawhin in chu an rawn hal nghal a. Keitum khua chu tap thawmin a luah khat zo ta a ni. An hmu piang mai chuan that bawk a. Lungliana te pawh silai tin chungin lal chhungkua te chuan luh khung a. Pasalṭha Lurhthanga leh Changliana pawh a tuk maia phuarpui lam pan tum an nih vangin Lal inah chuan an lo riak a. Lurhthanga hmanraw chuh tum chu Lungliana chuan an tlawh thal tawpin Changliana pawh a silai kawm chuan an chhu zui a. Lungliana chuan, An zavai hian phuar vek ro, an tih chuan Lal chhungkua te nen lam chuan an phuar mawlh mawlh a. Chuti laia vel thanga inhrosa thinrim vel chu Lungliana chuan an beng hawi sawkin, I ngam chuan an tawng leh teh misualpa, tiin an beng nawn leh a. Vel thanga thinrim rilru na chu a rum hawk hawk mai ni. An zavai mai chuan Laltual lam an hnuk chhuak a. Lungliana chuan, He khaw kang mek hian thlir teu, nangni ho avang hian ka pa kha mipuiin an chil hlum a maw? Tiin an ni ho chuan thum zui dawt dawt mai. Reilo tea Zawlbuk pawh chu an la thei ta. Ralthuam chawi tur mumal an nei lo bawk a, Bawkte val rual chuan an chimih barh mai ni. Pasaltha Lurhthanga thinrim chuan, Lunglian, i ngam anih chuan chempui nen inhmachhawn ang hmiang. Min ring lo lai bei tawk chauh mai lo nia, an ti a. Lungliana lah chuan, I la tawng ngam a ni maw? Nang pasal tha in ti ve si, mi nun rawng. Ka nu kha i pawng sual vel a maw? Tia Lurthanga puan ven chu pawt thlaiin a serh chu hlep ta hmiah mai a. Lurthanga na ti lutuk chu a ṭe chuai rawih rawih mai ni. Chutah Changliana chun kek ding leh lawpin, Nang hian ka pa taksa kha i pawt darh vel a tiraw? Tiin a beng chuan hleh sak a. A la duh tawk mai lo. A ban chuan tan sak leiin. Changliana na ti lutuk chu tap zawih zawih tawh mai. Chutah zet zawng Lalvelthanga pawh chuan Lungliana chu ngaihdam a dil mawlh mawlh a. A ni lah chuan thinrim meng sen ram chung hian, Hetiang khawpai khawsak hnuah hian ngaihdam phuin inhriam ni. I suah suah luat avangin ka pianna khua ngei chu ralpui phira ka phir a ngaih tak hi. A chhan bulpui ber chu nang hi ni. Mahni nupui te pawh that duh tih pa chuan an chhir zawt mai a. Ani pawh chu a beng tawn tawn an hleh sakin a che ring nasa mai. Laltualah chuan thisen chu a kawi zeh zui mai a. Chutah Lungliana chuan Lalluhka an hrui khau dah chu laiin a mal te te chuan a phuar hlawm a. Lal inkianga hmawng kungah chuan a khai ṭe rawng rawng hlawm mai ni. Tikhan zawi muangin in thi ang. Tumah nangni chhan chhuak tur hian an lo kal dawn lo tih hriang cheu. I u te khua phuarpui pawh mei vapa chang tawh, han tiin a thinrim lutuk chu la khur dar dar thei hial a. Zingkhuan var chian meuh chuan keitum khua chu ruang let rem rumin kang var ang chauh mai a ni. Chu khua chu ding chhuah leh tur chuan hun a duh rei ve khawp ang le. Lungliana te ho chu thi leh dar tam tak leh ral thuam nen Bawkte khua chu ropui takin an lut a. Bawkte lal Lalkap Ruma pawh a lo hlim hle mai. Keitum Lalhlui Lalsuakpuia pawh upa minah chuan a dah. Lungliana pawhin a nau Zamtei chu nupui a nei ta bawk a. Tichuan ropui takin Bawkte khua chuan par a chhuang leh ta a ni. A tawp ta. Ekhai deuh ngawt a. E. Inrin nizan khan Bungli lai la awm e ka ti a. Chuvang chuan nizanah pawh khan ka dah duh lo va. Mahse hei a bung hi lo tawi lutuk a. Umm, engpawh ni se. A ziaktu bung thenah hi chuanin bung sawmhnih, bung 20 pakua lai a nia. Mahse ka sawi tawng khan tun hma lama an thawnthu ziah ho hi a bung a lo tawi hlawm khawp mai a. Bung thum bung li te hi thenkhatah kan hmang ta si a. Chuvang chuan he thawnthu pawh hi bung sarihah a tawp ta a ni.